Felna dang a awm lo. Ziaktu Sangte Ronald. Rome bung sawm chang hnih atanga chang li. Pathian tan thahnem an ngaih nasat zia ka hria. Hrechiang lovin thahnem an ngai a ni. Pathianin mi thiam a chantir dan chu an hrethiam lo va, anmahni kawng an zawh tlat a. Pathianin thiam a chantir dan hnuaiah an intulut duh lo. A ring apiangte thiam chantira an awm theihna turin Krista chu dan tibangtu a ni si. Mi tam tak chuan kan thil tih that te Pathian lamah leh kan mihring puite ah kan chhuang mai thin. Awm lo pawh a ni hran lo. Mihring hi chu Krista tel lo chuan chapona khat kan nihna a nih hi. Thil tha a lang kan tih hi Pathianin lo pawmin kan felna ni tura ngai hi kan ni a nih hmel e. Misual hian Pathian hmaah thil tha kan ti thei lo. Kan thil tih hi Pathian pawm tlak engmah a awm lo zawk a ni. Pathian lakah chuan mitthi mai kan lo ni tawh a nih kha. Minung hnenah mitthi in engmah kan ti thei lo. Chuvang chuan kan mamawh ber chu hmangaih Pathian chuan min rawn pe ta zawk a nih kha. Krista chu amah nena kan inremna, felna leh thianghlimna, thiamchanna ni turin khawvel sual tan a rawn hlan a. Amah chu tu pawh a ring apiangte tana felna kan hmuhna turin. Krista keimahnia a awmna, kan rinna avang chuan ama zarah thil tha tih theihna leh Pathian lawmtlak nih theihna kan lo nei ta chauh a ni. Lal Isua thihna ah khan kan sualte thih pui vek tawhin a tho leh nun thianghlim chu min pe vek tawh a, Krista ah chuan mihring thar kan lo ni vek tawh. Mahse, rin lohna avangin mi tam tak chu thiam loh chang an ni. Krista Isua rinna lovin thianghlimna a neih theih si loh. Kan insum theihna avanga sual kan tih loh te, mihring puizahna avanga sual tam tak kalsantu kan nih te leh fakna leh chawimawina um vang te leh kohhran lama chanvo hlenna zawng zawng hian van lamah ro min khawl tir miah lo. Mihring hian felna reng reng kan neih tawh loh avang hian sual pu taksa chu Kraws-ah tihhlum a lo ni zawk tawh a nih kha. Tho leh Krista nun chu pek kan ni tawhin sual lama thi tawh leh Krista-ah thil siam thar minung kan lo ni tawh a ni. Rinna a kal hi a tul ber chu a ni. Krista tel lovin engmah kan ti thei si lo va, kan felna zawng zawng pawh silhfen bawlhhlawh ang lek Pathian hmaah chuan a ni zawk si a. Kan inzawmna nun kan neihna Krista-ah zel a nih loh chuan Pathian lamah tih theih kan nei lovin kan tih apiang chu thi a ni vek zawk a ni. Chuvang chuan Krista hi kan chhuan ber lo ni se, kan tih apiang rin a tih lo ni vek tawh rawh se. Krista hnawla a tel lova tleina zawng kan nih chuan kan ti sual khawp ang. Thil tha tia inhria a kan chapona te hi chu kan mualphona tur an la ni zawk dawn a ni. Amaherawh chu Lalpa ringtu chu an mualpho lovang tih a thuah kan hmu a nih hi. Kan thil tha tih avanga vanram kal tur kan ni lova, Krista ringtu kan nihna hi kan kalna tur a ni. Ringtu chuan thil tha a lo ti thei tawh a, thil tha tih chu a awmna tur a ni tawh zawk a ni. Ringtu thil tha tih tur hria ti si lo chu a tan sual a lo ni tawh zawk. Ringlotu tan erawh thil tha leh tha lo tih a inang reng. Pathian leh mihring inkara palai awm chhun Isua Krista ah lo chuan thi mai kan ni tawh si a. Kan nunna Krista rinna ah zel kan hun te kan hman a ngai. A nih loh chuan hahthlawn leh inseng thlawn mai chauh kan ni ang. Krista rinna lo chuan vanram tu mah in an lut bawk hek lovang tih hi a chiang viau bawk a ni. Johana bung 15 chang li atanga chang ruk. Keimah ah awm reng ula, kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia a awm reng loh chuan a rah thei lo ang bawkin. Nangni pawh keimah a in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grep chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm rengna chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Tu pawh keimah a awm reng lo chu peng anga paih chhuahin an awm thin. Peng paih chu a vuai a, an fawm a, meiah an paih a, a kang thin. Lalpan malsawm cheu rawh se.